South America-a lunghlu laih chhuahna hmun pakhat White Feather Mine an tih kha a lai hmasa ber tu chuan feet 200 vela thuk a laih hnuah a beidawn san a, pound engemaw zatin midang a lei chhawn tir a. A lei chhawngtu chuan darkar rei lo teah lunghlu tam tak a lai chhuak ta mai a. A neitu hmasa khan feet 12 lek han laih belh leh sela chuan mi hausa tawn taw a ni mai dawn a lo ni. A uiawm duh khawp ang le. Lunghlu laitu hmasa ang hian mi tam tak chuan chhelna kan tlachham thin a. Kan nghak rei peih lova Pathianin thil hlu tak tak min lo phum sak chu hai chhuak hman lovin kan tawpsan thin a ni. Covid 19 hrilengin a ken tel langsar tak, hrileng boruak ti rita ti hreawm zual em em tu chu eng emaw nghak reng renga hun kan hmang hi a ni awm e. Inkhar khip ngai lova kan zalen hun tur leh eizawnna hna kan thawh leh theih hun kan nghak thup a, quarantine zawh hun leh test result chhuah hun hlauthawng ru tak chunga nghah a ngai a. Hri kaiten khung hranna hmunah kan dam hun tur kan nghak ngat ngat bawk a, mi tam tak chu kan nghah nasat lutukna lamah kan chau zo tawh a ni ber mai. Harsatna leh manganna ten min han chim a, taksa leh thlarau nun chauva han hui pap pap tawh chuan kan beisei thil lo thleng tur nghah chhung hi a rei vawng vawng thin. Pathian lah chu min ngaihsak reng reng lo ang mai hian a ngawi vung vung hian a hriat tawh mai si a. Chutih hunah meuh chuan khawiah nge Pathian hi awm tak tih mai hi a awl thin a ni. Rawngbawltu pakhat hian fapa duhawm tak mai a nei a. Chu fapa chu vanduai thlak tak maiin car in a su palh a, ka pawh chhawn lovin a thi ta mai a. A fapa thi chu a tuarna hle mai a, Pathianin a fapa thih a phal chu a hrethiam thei ngang lo a ni. Pathian hnenah a tawngtai ta a. Lalpa, ka fapa thih lai khan khawiah ngei awm? tiin a chhuah chhal ta ngat mai ni. Chuta Pathianin a chhanna chu, Kraws-a ka fapa a thih laia ka awmnaah tho khan tih hi a ni. Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? tia thlaphang taka Lal Isua au lai khan Pa Pathian khan a hawisanin a kalsan tak tak a ni reng reng lo. Kha tuarna hmanga khawvel chhandamna ropui tak lo thleng tur kha a lo buatsaih thlip thlep a ni zawk. Chu Pathian tho chu a ni tuna kan Pathian hi. A fapa a thih laia a awmna ngaiah tho khan a ni a la awm ni. Kan tuarna hmun atang pawh hian min kalsan ta daih ni lovin he tuarna hi thil tha zawk a chantir turin ruahmanna fel tak a lo siam dim diam a, chu chu rinna nghak chhuak ngam turin min duh mai a lo ni zawk. Joseph-a'n Pathianin a chawisan hun a nghah chhung kha a hrehawmin a rei ve ngat ngat khawp mai. Davida pawh khan lal ni tura hriak thih a nih atanga lal a lo nih tak inkarah khan a va tuar nasa hman em. Abrahama te, Mosia te khan Pathian thutiam an dawn leh a taka a lo thlen inkarah khan harsatna an va paltlang nasa em. Mahse, Heng mi ropuite hian ringhlel lovin Pathian an nghak a, an nghak chhuak. An nghah chhunga an tuarna zawng zawng te kha pakhat mah a thlawn lo va, tehsen rual loh malsawmna leh chakna thar an dawnna tura Pathianin training a pekna hun hlu a lo ni reng mai. Isua vana lawn hnua zirtirten Thlarau Thianghlim lo thleng tur an nghah chhung kha A va rei duh dawn em ve aw. Ral ṭi tak leh thlabar takin pindan chhungah khan an tum ṭhap mai a. Chutiang chuan nikua zet an nghak a nih kha. A nghah hun chhung kha hrehawmin rei deuh mah se, thil nghah a zawnga nghah man awm ber Thlarau Thianghlim an nghak chhuak. Mihringin a hun nia hriatah ni lo. Pathianin a duh hun takah a thutiam ropui a thlen tir a, chakna leh huaisenna thara thuam an lo ni ta a ni. Mi pakhat chuan heti hian a sawi. Thenawm khawveng te pawn over an tih khawpin hri kai lo tur hian theihtawpin kan fimkhur ve a. Kan chhungkua min veng him turin kan tawngtai awl lo va, mahse hri kan kai tho. Ka hrethiam lo va ni, a ti. A dik khawp mai, hriatthiam a harsa ngawt ang le. Kan fapa damlohna chungchangah pawh khan damna kan dil thin a, zai ngai lova dam hram beiseiin kan tawngtai thin. Chutianga min tawngtai saktu pawh chu kan tawng hnem khawp mai. Mahse engemaw chen kan nghah hnua doctor in min hrilh chu. A lung hi zai a ngai dawn a, open heart surgery ti turin phai lam damdawiin tha zawk in pan a ngai dawn a ni, tih hi a ni. Tap leh rum tak meuhin kan tawngtai a. Mahse a hnena kan thil dil te a lo thleng si lo a ni. Pathianin kan tawngtaina a chhang lo tih mai a awl khawp mai. Mahse, kan dil ang tak min pek lo avang khan Pathianin kan tawngtaina a chhang ta lo tihna a lo ni reng reng lo. Vellore-ah lungzaithiam doctor te hmanga kan tawngtaina chhan kha a tum mai zawk a lo ni a. A chakzia kan hriat theihna tur leh a hma aia hriam leh zuala chher kan nih theih nan kan dil aia tha zawkin min chhang a lo ni zawk. Pathian hian keimahniah hian thil tum fel tak a neih thin avangin kan dil ang diak diak ni kher lovin ama duh dan leh remruat ang zawkin kan tawngtaina te a chhang thin. Min chhang lo emaw kan tih hi a that zawk dawn avanga kual thui deuh zawka min chhan vang a lo ni fo thin. Chumi chu hrethiam a. Dawhthei taka amah nghaktute chuan harsatna hmun atanga mupui anga thlawk chhuak leh thei khawpin Lalpa chakna an siam thar thin a. I thuruat te ka zir theih nana tih hrehawma ka lo awm kha ka tan a tha ni tiin testimony ropui an puang thin a ni. Paula'n a taksa hling awm lak kian sak tura Pathian a dilna kha chhanin a awm lo. Lal Isua ngei pawh kha, Ka pa, he no hian mi pel lul rawh se, tia a duhthusam a thlen kha chhanin a awm chuang lo. Mahse an tuarnaah khan Pathianin thil tum tha zawk leh ropui zawk a nei ang tih an ringhlel lo va. Thu awih tak leh dawh thei takin an nghak a, an dilna aia tha zawka Pathian chhanna an nghak chhuak a ni. Hetah hian kan hriat tur chu Lalpa nghah hi sakuh ser nghah a ni lova, thil thleng ang ang tawng chawp tura lo thut thluan ngawt pawh a ni hek lo. Thu awihna nena Lalpa ngaichanga amah rinna nghat chunga Pathian beisei tlatna hi Pathian nghah dan dik chu a ni. Harsatna leh thlaphanna hmuna beidawng taka awm laia nghah hi a rei duh ngawt mai. Mahse rinna nunga dawh thei taka nghaktuten Pathian thutiam an nghak chhuak thin. An duh dan ni lovin, an duh hunah pawh ni hek lovin, Pathianin a duh ang tak zawkin an tawngtaina a chhang a, a thutiam ropui chu a hmuhtir thin. Hlaphuahtu chuan, A thutiam hlen zel fova khanin min tiam thlawn dawn lo tih ka hria, a ti. Chu hriatna nung nena Pathian nghaktute chuan Tuarna hmun pawh amah Pathian nena intawhna hmun ropuiah an chantir thin a lo ni. Nghahchhuah tur awm lo tiam thu derin min hliam thin a, innghahna tlak loh khawvelin min ti beidawng thin. Lalpa erawh nghahthlawn a awm ve ngai lo. Rei deuh mahse nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin tiin min hrilh a. Zawlnei Isaia chuan, Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam tha leh ang a, mupuite angin thla in an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang, a ti a ni. Tunah hian i harsatna te chu kiang rih lovin, i tuarna te chu la na deuh rih mah se, Pathian thutiam chu a lo thlen ngei dawn avangin nghak leh hret ta che.